Tun tumah hian zirlai 24na July ni 14 a zirlai Pathianin Jerusalem a chhan dawn tih thupui Isaiah bung 52 chang khat atanga chang 12 hi kan thlir ho in kan ngaithla ho dawn a ni. He vawiin kan zirlai hi hmalam zirna kan zirlai liam tawh pawh khan hetiang lampang thu hi vawi duai lo kan hmu a. Vawiinah hian tlema thil danglam deuh hlek a chu Pathianin zawlnei hmang hian Jerusalem Zion chu harh a thova inringa saltana atanga tlan chhuak tawh turin, tal chhuak tawh turin inpeih at tawh tura sawmna kan hmu a. Kan zirlai hian Jerusalem thlamuan thu tih anga thupui kan han dah hi Jerusalem Sal tang chhuak tura inpeih tura sawmna tih pawhin a dah theih ve tho ang a, a thutum pawh kha lam a hawi kha a ni tho mai. A tir chang hnih khat hlek atang khan thupek chak hei ti tura thupek imperatives an ti a, thupek chak ang chi Harh la, harh la han tih ang chi te, tho rawh, thu rawh, inthing harh rawh, inthing fai rawh han tih ang chi, thu pek kha tih ang chi kha a awm deuh mawlh mawlh mai a. Zawlnei hianin Israel mipuite saltanna hmun atanga chhuak tawh tura Lalpa chhanchhuahna lo thleng mek lo dawng sawnga chu Lalpa chhanchhuahna lo pawma anmahni ngei pawh chhuak mai tawh tura inpuahchah hmanhmawh tura fuihna fuihna chak tak angin rawh tih te, la tih te ka tih ang kha a hmang hnem khawp mai a ni. Chuvang chuanin kan zirlaiah hian Zawlneiin Lalpa mite chu Babulon milem biakna ram, Babulon sualna ram, Babulon Pathian lem biakna ram, Babulon Jehova hriat lohna ram ata chhuak a, a ram thianghlim pan tawh tura inpuahchah, inpeih at tura sawmna a ni deuh ber a ni. Thenkhatnaah hian bung 52 chang khat leh chang hnihah hian kan sawi tawh ang khan Israel te chu anmahni chakna ngawt chuan sal atanga chhuak tura beisei hleih theih pawh a ni tawh lo. Lalpa an au an au thin a, Lalpa harh la harh la tih te, Lalpa a rawn chhuk thla la tih te, ṭah hla lamah pawh khatiang chi Pathianin mutthluk san leh ngaihven ta lo ang deuha an phuah thin ang deuh khanin Pathian zawk chuan Israel fate chu Aw Zion harh la harh la, aw han tih te hianin hla thu a nih avangin hla thu chu hei nem tak emaw a thinlung chhungril fan taka Thu phuah a ni a, hla thu reng reng a hi. Chuvang chuan aw zai awn harh la harh la han tih te khang kha hla thu a nih avang leh thinlung chhungrila Lalpan no taka an koh na ang chi. Anmahni ngeiin Pathian chu mutthluk san tu nia an dem ang khan anmahni zawka chu muthlu Babulon miliam biakna ramah khan muthlu a kaih harh ngai angin a rawn ko ve ta thung a ni. An dinhmun beidawn thlak tak a nia an sawi thin atang chuan Lalpan a chhan chhuak tawh dawn a. Heng Israel fate hi fuih harh kha an ngai reng a ni. Zion harh la harh la, i chakna inbel rawh tiin Pathian chuanin Chhanchhuahna a lo thleng mek a, chu chhanchhuahnaah chuan Kal ve mai thei tur, chhuak mai thei tawh tura thova an mutna, milem biakna rama an mut thlukna atanga harh chhuak a, tho chhuak a, silhfen Ram thianghlim pan tura inbel tawh tura thupek chak khan a ko a nia. Jerusalem khawpui thianghlim tih hi Jerusalem khua emaw Jerusalem chengte sawi dah emaw a ni thei ve ve a. Hetah hi chuan Babulon sal atang Israel ho sawina a ni a. Khang ho kha kan sawi tawh ang khan an rilru hi a beidawng a, Babulon sawrkhar a chak si, eibar ah te an hniang hnar bawk sia, engkimah khan Babulon sawrkhar ropui leh ram ropui tak atanga sal chhuah mai kha thil beisei hleih theih a ni lo va, amaherawhchu zawlnei hian i chakna inbel rawh an ti a. Pathianin a mite Babulon atanga chhuak tura a sawm hian, a koh hianin anmahnia thinlung thar, chakna thar a thuam tur thu hi helai hian a rawn thai lang a, I chakna inbel rawh tih hian anmahni chuan chakna kha Babulon ata chhuak thei tura chakna an nei reng reng lo mahse, Lalpan a mite a nih avang a hmangaih a ban chaka a kaihchhuah tur a nih avangin chumi chu lo rinchhan tura sawmna a ni. Pawimawh khawp mai hei ringtu nunah pawh pawimawh a ni. Tunlai khawvel Babulon nge kan tih dawn sualna ina min awih mutna ramah hian Lalpa a chhanchhuahna, Lal Isua chhanchhuahna lo thleng tawh reng si hi kan ban a, kan chu chakna Kraws thil tih theihna hmanga he khawvel thil hi kan Thinthlaka kan inpuahchah chakna inbela kan inpuahchah hi a tul tak zet a ni. Thenhnihna khan Lalpan tiduhdahtute laka tengin a mite a chhanchhuak tihin kan han then a, chang Thum atang a chang rukah khan hetiang thu hi kan sawi tawh angin vawi engemaw zat he lampang ang sawina hi kan hmu tawh a, zirlai hmasa lamah pawh khan Lalpan ti duh dah tute lak atangin a mite a chhan chhuak chhan chhuah tur thu kha a sawi a sawi a, tichuanin tun hma a chhan chhuak tu hrehawm taka Aigupta rama bawi a awm Mosia hoa rethei em em a an chin ho pawh hneh taka hruai chhuak tawhtu Pathian bawk kha tunah hian a hruai chhuaktu tur Pathian kha a la ni reng a. Hla tak Aigupta atang pawha ding taka a hruai chhuak thei chuan Babulon hmun hnai zawk atanga a hruai chhuah kha chu thil awlsam tak a ni dawn a. A hmun thuah hla lutuk lo mah se Mosia hova an kalna kawng kha a ki kawiin a kual em em a, kum 40 lai an thang a nih kha. Tunah Babulon atanga an chhuahna ram atang phei hi chuanin Lalpan kawngte a lo buatsaih ngil vek tawh dawn avangin hnaite awltea hruai chhuahna kha hlen theih tur a ni dawn a ni. Heng avang hianin Lalpa chhanchhuahna kha an Beisei a, chu lam atana a inpuahchah mai chu thil tul a ni a. Engmah lo a hralh a, tangka lo a tlan tih te ka han hmu a. Babulon ina an man khan Babulon sala an man a kha Pathianin a hlawkpui lo a, tin Babulon ina an chhawr fe na a kha Israel mipui leh Lalpa ngei pawhin an hlawkpui lo va. Tin, Babulon rama an sal tanna avang khan engmah sawngsawhlawtna a awm lo, hmingchhiatna chiah a ni. Chuvang chuanin Lalpa hming leh a hnam thianghlim a hnam thlan te tana hmingchhiatna zawng zawng chu thai bo turin chhanchhuah ngei ngei kha a tul a. Chuvang chuan Pathian chhanchhuahna lam ngaihven tur an ni a. Tah hianin zawlnei hianin Aigupta ram a Jakoba fate ṭam tlana an kal a, Josefa te lo lal ta a, nasa taka an lo pun thu te kha He zawlnei hian a rilruah a lang a, chutih hunah chuanin nasa takin an lo ar a, duhsak pawh an hlawh a, mahse Josefa hre ngai lo lal dang a lo lal atang chiahin Aigupta ramah khan tih duh dah an ni a, chu an tih duh dana au thawm avang chuan Pathianin Mosia hmangin a hruai chhuak ta kha a ni a. Tichuanin a hnuah Assuria sawrkharin A hmar lam hnam sawm Ephraim lampang kha BC 721, 22 tih velah nasa takin a lo run tawh bawk a, salah te a hruai a, a vaw dar vek a, hmun hrang hrangah a thawn darh a, tichuan hnam bo kan lo tih fo thin na chhan pawh hi Assuria sawrkharin He Babulon sal tan hma kum zahnih dawn laiah khan hmar lam hnam sawm ho kha an lo ching khaw lo zo vek tawh a. Tichuanin Zawlnei hianin Babulon an sal tan BC zanga sawmriat thuar vela an sal tanna atang khan hruai chhuah an ni ang a. Hemi rual hian khang darh zawng zawng te pawh kha Lalpan an sal tanna atangin a chhan chhuak a, Lalpa chawi mawiin a awm ang a, a mite mualphona pawh chu khuhin a awm dawn a ni, tiin he chhanchhuahna hi lo dawngsawng tur leh chu chhanchhuahna chu lo Hmang tangkai turin a sawm a, heng salamantute leh buaia lo neihtute khan an chungah hrehawm takin an vin a, an ṭe tuar tuar a, an ti ri thei a, hrehawm takin an lo ti ṭhin kha a ni a. Chung zawng zawng te chu Lalpan a tihdam sak vek dawn a, Khang a tihrehawmtute kha an Lalpa chuanin a hrem ve dawn a ni tih te kan hmu a. Tin, then thumnaah hian Israelte chu ropui takin Lalpan a hruai haw leh dawn tiin chang sarih atanga chang sawmpahnih ah hian kan han hmu a. Pathianin Israel fate chu Chhanchhuahna lo thleng tur atana inpuahchah a, Zion mite chu harh a tho va, silhfen te inbel a, Babulon atanga a chhuak tawh tura a koh khan Lalpan a hruai chhuahnaah hian thil pawimawh tak tak a sawi a. Kha saltang chhuahna a kha Lalpan a hruai tawh dawn avangin eng emaw Babulon thil nena inzawmna reng reng kha an chhu chat tur a ni. Babulon thil reng reng an keng tel tur a ni lo. Thil thianghlim lo chu an dek tawh tur a ni lo a, thil thianghlim lo leh thil bawlhhlawh reng reng chu an thing fai tla ang a, ram thianghlim haw tawh tur a nih avangin anmahni pawhin inti thianghlim ang a, an thil ken pawh Lalpa duh loh zawng milem A Pathiante khatiang chi reng reng Babulon thil a kha an thlau thla tur a ni tiin zawlnei hian an haw dan tur a kha sawi a. A chhan chu Lalpa kha hmahruaitu leh hnudaltu nih dawn avangin an zingah Lalpa kha a kal dawn avangin thil hluihlawn thil emaw thil Babulon thil zakkep reng reng a kha a rem tawh dawn lo a ni. Chutilo chuan Lalpa chhanchhuahnaah khan Lalpa a tel tawh miau dawn avangin khatiang thil reng reng kha a rem lo. Helai hi a pawimawh hle in ka hria a, a bu ka han buatsaih lai pawh hian vawinia ringtute nunah te hian a van pawimawh em. Lal Isua Krista chhandamna Kraws-ah thihna leh thawh lehnain engkim peih fel a ni. Chu thil tih theihna chu ringtute hian kan lo pawm a, chu Kraws thil tih theihna avanga lei thil, Babulon thil te thling thla a, Lalpa duh loh zawng te hawisan a, kalsan a, Ram thianghlim, khaw thianghlim kan panna, Jerusalem thianghlim kan panna kawngah hian intih thianghlim hi a van tul em? Lalpa bungbel kengtu Arona thlah te, Levia chi te thil bawlhhlawh reng reng in dek thiang lo ang khan Lal Isua Krista hova Jerusalem thianghlim kan pannaah hian eng emaw thil hluihlawn thil dawt te, a lem te, Tin, sawifiah viau ngai tunlai khawvela hluar em em mai dik chiah lo ang chi te hi ringtute hian kan zak kep nasat chuanin Jerusalem thar kan panna kawng hi a ti bum bawk nasa dawn a, kan chhungkaw nun thlengin chung chuan hlet a chhuah thei a ni. Chuvang chuanin he kan zirlaia Lalpa mite chuan a ban thianghlim chu a hlim ta. Tichuanin helai hian thianghlim kan tih hi chhandamna ban sawina pawh a ni a. Lalpa ban thianghlim, Lalpa chhandamna changtute chuanin Thianghlimna a kha, Lalpa thianghlimna a kha kan inthuamna tur a ni a, thil bawlhhlawh reng reng dek suh u a ti a. Thil bawlhhlawh reng reng a tih khan Babulon milem biakna ram Jehova Jehova duh loh zawng sawina a ni a. Tunlai khawvelah sawi ta ila, Lal Isua duh loh zawng, Kohhran tena kan duh loh zawng, nun kawngah te, kan thil tih danah te, heng zawng zawng hi kan thlauhthlak a, Jerusalem thianghlim pan hi a tul hle a ni tih te kha kan sawi theih dan ni se chang e.